Tichuan zaninah hian Jopa bung 28 hi i lo en dawn i Lal Isua nena len dun chungchang kan hriatthiam theihna turin Jopa bung 28 chang khat atanga chang hnih i chhiar phawt ang. Tangka rawh laih chhuahna khur a awm a, rangkachak tih thianghlimna hmun pawh a awm. Lei ata thir lak chhuahna lei ata thir lak chhuah a ni a, lung ata dar rawh tui a ni. Burma lam atanga lo kal a bikin eng emaw Rangkachak laihchhuan a hmu tawh zawng ban in phar teh ang, rangkachak laihchhuan a hmu tawh zawng. Aw he lamah e, kan thahnem hle mai tawh rangkachak laihchhuan a. A ni le rangkachak laihchhuan chu van lamah nge awm hnuai lamah, chung lamah nge hnuai lamah, hnuai lamah te rawh laichhuak a nih chuan hnuai lamah a awm thin a ni. Kum thumli ngak vel kal ta khan video viral a awm a, chu chu enge kan tih chuan tlang atangin a rawn chim a maw lei kha. Tichuan hetah a hnuaia mi inring lo ho a kha tui khanin a rawn la ta anih chu engvang nge kan tih chuan lei chim huk khan tui kha a rawn nawr thla ta a. Tichuan chu chuanin tui fawnna lutuk mai siamin a hnuaia helaia mi hla taka mi ho a kha tui khanin a rawn len a, tui so bulh bulh karah khanin a then an rawn lang a, a then chu pil hlen ta te pawh an awm a ni. Kha kha Burma rama thil thleng a ni tih kan hria a. Congo ramah te leh Africa ram hmun hrang hrangah hian leilung hausakna lai chhuakin mi tam takin eizawn nan an hmang a ni. Tichuan kha rangkachak laihchhuahna khur hmu tawh te pawh in lo awm a. Tunah pawh hian hei video ah te engte pawh in hmu mai thei. Rangkachak zawng te tin luiah hei an han hria maw, lei an han lai khuar a. Hmun thenkhatah phei chuan a tlang a tlangin an rawt thin a ni. Chutiang chuan rangkachak lai chhuakin lunghlu kan tih te heng gold, diamond chi hrang hrang mai leilunga thil hlu lai chhuak turin mi in theih tawpin hna an thawk a, an verh thin a ni chu. Tichuan Jopa bung 28 kan chhiar hian enge kan rilru a lo awm? Rangkachak laihchhuah, tangka ro laihchhuah hi Jopa te hun lai pawh khan an lo ti daih tawh tih hi a chiang hle awm e tawh. Tangka ro laihchhuahna khur a awm a, rangkachak tih thianghlimna hmun pawh a awm. Lei ata thir lak chhuahna a ni a, lung ata dar rawh tui a ni. Hei hi tunlaia ih nge ni hei hi an laihchhuahna hmun thenkhat Internet atanga ka lak a ni a. Miten thimah eng an chhi zel a, khur thuk tak takah an lut a. Thim chhah mupa lung lung awmte chu lai chhuak turin mite chen lohnaah khur an lai a, a chunga kalte pawhin an hre lo. Mi hriatpui lovah an inkhai a, an inthen vel thin. Lehlin hmasa chuan an inthen an inthen thin tih kan hmu a ni. Chu Jopate hun lai pawh khan mite kal ngai lohna, engin a thlen phak lohna thuk takah rangkachak laiin maw nasa takin an lo bei tawh a nih chu. Miten he khawvel rohlu sum leh pai hmu tumin thuk takah thimin a thlen phak lohna nun thapin sum a lunghlu rangkachak an zawng thin tih kan hmu a ni. Khur thuk tak takah an lut a ni tiin min hrilh a. Helai kan hmuh ang hian a chunga kalte pawhin tuman a hnuaia thil thlenga kha an hre lo va ni tih min hmuh tir a ni. Lei pawn lang hi buh tan a ni a, a chhungril erawh chu mei kan ang a ni. Lehlin thenkhatah chuan mei kang ang a ni te inti bawk a. Lei chunga lung, lei chhunga lungah te chuan safir lunghlu a awm a, a dipah te rangkachak a tel bawk tiin rangkachak hi a hlawm hlawm a awm kha a ni chuang lo va, chuvangin a sin te te an lak khawm a kha a ni thin a nih chu. Lei pawn lang hi chu thlai chinna a ni tiin Jopa bua kha kan kan hmu a, a chhungril erawh chu maw lei chhungril hi sa em em mai a, tectonic plate kan tih lei chhungril inthuah thip teng te kha a sa em em mai a, lir nghing te engvang nge awm kan tih chuan lei chhungril inthuah thip sa lutuk mai kha an pelh rup rup mai a maw? Khatiang avang khan lir nghing te, tuifawn, tsunami te kha a insiam thin a ni. Chuvang chuan Jopa hun lai daih tawh khan science thiamna pawh ni lovin. Jopa te hun lai khan Pathian atanga hriatthiamna lo kal a khan enge lei chhungrila thil awm a kha a lo hriattir daih tawh a ni chu, lei chhungril sat zia te ang te kha. Chuvangin Bible hi a thuk em em mai a ni. Chumi kalna chu mulukawlh pawhin a hre lo, mu pawhin a hmu ngai hek lo, ramsa kawlh te pawhin an tlawh lo va, sakei bak nei te pawh an kal ngai lo. Hetiangah hian thuk bir lutuk maiah hian savawm ten luh aw rinawm loh tawh, sakei ten tlan luh rinawm loh, Bible hian a sawi dik lutuk maw? Hetiang thuk tak mai engvangin verh kan tih chuan lunghlu an duh vang a ni. Kum linga vel kal ta khan Meghalaya khuan lungal thei laih chhuahna a awm a, chu chu mimal tin hian chhungkaw tin hianin lungal thei laihna an nei mai thin a ni. Anmahni in bulah teng te pawh khan an nei mai a, chutiang chuan ram te pawh kha an lei a, anmahni khan an lai ve mai a ni. Tichuan a chhungah khan hnathawk an awm mek laiin mahni a lai ta na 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 chu a safe zawk a tih dan teng te pawh kha an lo ngaithupui thei lo va. Tiang chuanin an han lai a kha e an han lut an lut zel a, chutih lai chuan tui a lo lian a, an sir a tui e lui atang khan a rawn put ta a, tichuan tuiin khitiang a kua khi a rawn hnawh khat ta a, an zap vaiin an thi vek mai ni chhungah khan chu lungalh thei zawnna ah. Chutiang te nih vang chuanin mi hian nun thap tak takin an lo zawng thin a ni. Zopa bung 28 chang kua atanga chang sawm mite chuan lung chang te chu an la a, tlang te chu a bul thutah an hai let a, lungpui te pawh an verh tlang a, thil hlu tak tak an hmu chhuak a tih kan hmu a ni. Chutiang hun laiah daih tawh chuan tlang bul thut te an lo rawt tawh a ni chu. Burma ram a lunghlu rangka chak laih chhuahna chu engtiang zat chiah lian nge, engtiang chiah lian nge ka la hmu ve lo va. Hei tunlaia nge ni gold mine kan tih ang chi rangka chak laih chhuahna silver te pawh ni ang, khatiang laih chhuahna kha ni tak hi a tlang bul thut khian an rawt a nih chu. Thuk tak tak an lai a, helaia Jopa buina a lo sawi hi a va dik chiang em tih hi tuna a thlalak kan hmu tang ringawt pawh hian a hriat theih awm em. Lungpui te pawh an verh tlang a, thil hlu tak tak an hmu chhuak a ni a ti. Lui te chu pu thau lovin an khuap a, thil lang lo te chu an ti lang a tih te pawh kan hmu ni. Aw khi thlalak hi inmil tak tak a lo awm zel a. Zanin ah hian ngun takin min ngaihthlak sak turin ka duh cheu a, chhan chu ka thusawi tur hi a inthlak hlawk mai a. E ka power point pawh hi zanin vawiin tlai dar thum leh a chanve velah hemi zawk a hi Jupa bung 28 hi sawi turin Pathian hnena ka tawngtai na rani vangin heng power point hi chawhnuah khan hmanhmawh takin ka siam leh a, engvang nge ka tih chuan ka tawngtaina he thu hi sawi hmasak ber atan a lo thlen vang a ni. Awle, bung 28 chang 12 na a thu sawi dan phung a rawn thlak ta a ni chu. Enge kan hmuh? Mahse finna chu khawiah nge an hmu anga, hriatna chu khawiah nge a awm ang tiin Jopa bung 28 ah hian Kha leilung hausakna an laichhuah dan a description a sawi fiahna a rawn sawi hnuah khan he zawhna hi a rawn zawt ta a ni. Chu bung bung 28 chang khat atanga chang 11 ah enge kan hmuh kan tih chuan miin leilung hausakna an laichhuah dan Jopa hun laiah daih tawh a Thuk takah kala leilung hausakna an laihchhuah dana kha kan hmu ni chu. Mahse chang 12 naah chuan tiang hian kan hmu ta. Mahse finna chu khawiah nge an hmu anga, hriatna chu khawiah nge a awm ang tiin zawhna a rawn siam ta ni chu. Chu a kalpui dana chu kan hrethiam em? Leilung hausakna laihchhuah dan pakhatna. A pahnihnaah chuan enge kan hmuh? Finna khawiah nge an hmu ang tiin zawhna a rawn zawt ta nei chu. Tiang chuan hetiang hian a rawn chhunzawm ta a ni. Mihringin a hlut zia an hre lova, minung ramah hian an hmu hek lo. Tuithukpui chuan ka hnenah a awm lo a ti a, tuifinriat chuan ka hnenah a awm lo a ti bawk a tih kan hmu a ni. Chu Pathianin mihring tena an mamawh em em mai finna chu tuifinriat thukah pawh kalin thuk tak tak Pacific Ocean a ni emaw Indian Ocean pawh ni se. Antarctic Ocean pawh ni se khawvela tuipui zawng zawng hi dap chhuakin a thuk thei ang berah tui hnuai lawng pawn zu lut mai ila. He finna hi a awm lova, tuipui pawhin, tui thuk tak pawhin chu finna chu ka nei lo a ti a nih chu mawle. Chuvang chuan chu finna chu khawi atanga lo kal tur nge, khawiah nge an hmuh ang tih zawhna kha zaninah hian kan en dawn a ni. Tuifinria thuk tak maiin ka hnenah a awm lo a ti. Hei hi ka zirlai Cuba naupang ni tain ka hria, Latino kan tih zinga miin kan zirlai portfolio ka siam tir a, college a kan zirlai naupangin tha deuh maiin a rawn siam a. Heng lehkhabu hi ka ching let a, zanah rei tak tak mengin ka zirlaite zirtir an ngaih avangin ka ching let thin a. Mahse a tawpa ka hmuh chhuah chu eng nge ka tih chuan Bible in a finna a zirtir a i hlu ber. Chu finna chu eng nge tih kan hai chhuak dawn ka tih kha aw. Jopa bung 28 chang 15 atanga sawmpakuai lo chhiar ang. Rangka chaka lei theih a ni lo a ti chu finna chu. A man atan tangka ro buk chhuah chi a ni hek lo. Ophir rangka chakin a tluk thei lo va, onyx leh safir lunghlu te pawhin a tluk thei lo. Rangka chak leh lung fimin a hen lo va, rangka chak no mawi a thleng theih a ni hek lo, a ti. Beryl leh crystal lunghlu te, lunghlu te nen tehkhin rual a ni lo. A ni, finna man chu lunghlu man aiin a tam zawk a. Ethiopia ram lunghlu topaz pawhin a khan lo va, rangkachak thianghlim ai pawhin a hlu zawk, a ti. Zaninah hian enge min zirtir a tum kha? A hmasa chuan mite nun tha pin thuk tak takah lunghlu rangkachak maw khatiang lai tur khan hun an lo hmang tawh thin a. Chuti lai tak mai chuan he lehkhabu ziaktu hian zawhna a rawn zawt thut mai a, chu finna chu khawi atang nge an nei ang? A rawn ti ta tawp mai. Finna chu khawi atang nge an hmu ang? Leilung chhungril ver vak vak a lunghlu te kha enge ni hai chhuakin nei mah se a pathumna kan hriat tura chu enge kan tih chuan chung rangka chak te chuan an hen lo a rangka chak a lei theih a ni lo a ti. Thuk tak tak verin nun thapin thimin engin a thlen phak lohna eng chiin maw mei chiin zu kal mah sela. Chung rangkachak leh lunghlu crystal kan tih te leh beryl lunghlu tam tak pawh chuan chu finna chu a hen lova a lei thei hek lo a ti. Chu finna chu hriat a va pawimawh em tawh rawh. I kal zel ang. A nih finna chu khawi atanga lo kal nge tiin zawhna vawi hnih a rawn siam leh ta a. Hriatna chu zawhna vawi hnihna, hriatna chu khawiah nge awm a rawn ti ta. Tichuan amah leh amah a rawn inchhang ta ni chu maw? A nih finna chu khawi atanga lo kal nge zawhna vawi hnihna. Chang 12 naah finna chu khawi atanga nei tur nge tiin a zawt phawt a. Tichuan chang 20 nah a nih finna chu khawi atanga lo kal nge a ti leh ta. Chu finna rangkachak leh lunghlu te leh dollar ina a lei zawh lo a chu eng finna nge maw ni le? Zaninah hian hriat a chakawm hle mai. Thil nung pakhat maiin an hmuh theih loh tura thup a ni a, chungleng sava te lakah thu ruk tlat a ni, an ti te te phawt a ni. Chang 23 atangin Pathian chauhin a kawng chu hria a, amah chauh a ni a awmna hmun pawh hria a ti ta. Lei tawp thlengin a thlir a, vanhnuaia thil reng reng hi a hmu tiin Pathian ropuina an han sawi leh ta te te bawk a ni. Chu finna chu tunge hria? Chungleng sava te lakah pawh thup a ni a. Chu finna neitu a chu Pathian chauh a ni, a rawn ti ta te te phawt a ni. Tichuan Pathian ropuina helai hian a rawn tarlang ta a. Thlichak thlichak dan a teh lai leh tui te a teh lai khan Genesis bung khatna min hruai let ta. Thlichak dan te leh tui a teh lai khan thil siam he khawvela thlichak dan tur te tui luan dan tur zawng zawng mai thil siam creation story ah min rawn luhpui ta. Job-a bung 28 hi zir a nuam lutuk a nih chu maw? Chu thil chi hrang hrang a rawn sawi, tunlaia kan hriat ngai loh a tunlai tun hma. Enge ni hun la rei vak lo atanga lunghlung leih chhuah chauh kha a lo ni lo. Jopa hun lai daih atangin lunghlun lo lai chhuak tawh a, miten nun thapin khur thuk tak tak an lo inkhai tawh a tih te kan han hre ta a. Chutah chuan finna a rawn sawi ta, chu finna chu a neitu leh a hretu a rawn sawi a. Tichuan chu finna neitu ropui zia chu a rawn sawi leh te te phawt a ni. Enge kan tih chuan thli chak dan a teh lai leh tui te a teh lai khan creation story ah min rawn luh kual pui leh zawk a ni chu maw? A hela he Bible thu ah hi ropui khawp mai. Ruah tui tlak dan tur a ruah a ruahman lai leh khawpui ri leh kawl phe kawng a siam lai khan tichuan finna chu a hmu a a puang zar a a ti nghet a a chhui chhuak a a ti. Kan Pathian ropui zia hi kawl phe te engte hi a phe satliah mai mai lo. Chu chu kan hriat a ngai. Ruahtui tlak dan zawng zawng te pawh hi van Pathian thu thu a ni. Chu chu kan hriat a pawimawh. He finna neitu ah hi engkim siamtu Pathian a nih zia, Creator, engkim siamtu Pathian a nih zia hre turin zaninah hian min duh a ni. Ruahtui tlak dan zawng zawng duangtu. Khawpui ri leh kawl phe te zawng zawng kawng siamtu zaninah hian chibai kan buk mek a ni. Chu mi ngei chuan finna chu a nei a. Chu finna chu keini mihring te hian nei ve turin zaninah hian min duh a. High school atang te, college atang te, university atang ringawt a thiamna ringawt hi tawk lovin chu finna neitu Pathian hnen atang chuan kan thalai te hian finna zir turin zaninah hian Jopa bu kaltlangin Lalpan min ko a ni. Chu finna chu eng nge inzir leh zel teh ang? Tichuan finna chu a hmuh a puang zar a, a ti nghet a, a chhui chhuak a, a ti. A chhanna i lo en dawn teh ang. Mihring hnenah chuan ngai rawh, Lalpa ṭih hi finna a ni. Thil ṭha lo kalsan hi hriatthiamna chu ni tiin chu finna awmzia chu tawi tein a tawpah a rawn hrilhfiah ringawt. Engmaw? Chu finna chu eng maw? Ngai rawh, kan thalaite khan min min sawipui thei em? Ngai rawh, Lalpa ṭih hi finna a ni, a ti tawp mai. Chu chu finna a sawi a chu nia. Mihringte hi high school kal pawh kan ni lo mai thei, duhtawka sap tawnga tawng thei lo pawh kan ni mai thei. Mahse mi mawl te te zirna lamah pawh he khawvelah chhuan tur nei lo te te pawh kan ni ni mai thei. Sap tawng teng te pawh duh anga tawng thei lo pawh kan ni mai thei. Mite ngaih chuan mi mawl te te, mi fel lo, mi aa te pawh kan ni mai thei. Mahse zaninah hian Pathianin he khawvel philosophy, he khawvel university ina a offer ve thei loh, he khawvel zirna insang Harvard University tena a pek ve thei loh finna chu a man a nei a, chu chu mihring hian mi mawl te te pawhin kan chang thei tiin min rawn zirtir a ni chu. Thalai te pawh kan finna tura chu enge kan tih chuan Lalpa ṭih hi a ni tawp. Chu lo chu chhan chhanna dang a awm lo. He Lalpa ṭia hi sum leh pai zawnna leh kan theih tawp a ni leng leng a, hna thawk a, sum leh pai hai lut a, nasa taka intodelh tumna lam a ni lo. Chu chu ni Jopa buah hian enge lo sawi? Thuk tak tak an lai a. An inthen an inthen a, an inkhai lut a, nun thapin sum an zawng a, rohlu an zawng a ni. Vawiin hnathawhna ram han ti bik ila America ramah in awm a, thawh loh chuan ei theih lo ni tawp kan hrethiam. Amaherawh chu Jopa buina lo sawi ang hian, a bu tir lama lo sawi ang khan mahni eizawnna theuh nei kan ni a, Tiang chuan Jopa bu ang deuh khan kan eizawn theihna turin khur thuk tak tak te pawh kan lo lai ni mai thei. Chawl hahdam lek hman lovin sum leh pai kan zawng te pawh lu ni mai thei. Chumi atang chuan finna a chhar chhuah thei loh a ti ni chu maw? Chu tuin Jopa'n a lo sawi a chu rangka chak lai chhuak turin nasa takin an bei a, khur thuk tak tak an lai a, tlang bul thut te an rawt a, lungpui lian pui pui an verh tlang a, mahse chutah chuan finna a awm lo va, tuifinriat chhungah pawh chuan chu finna chu la awm lo va, chu finna neitu chu kan Pathian engkim siamtu nang leh kei Kalvari tlang Kraws a min rawn tlantu hi a ni ringawt mai a ni. Chu finna kan neih theihna tur chuan eng nge kan tih tur pawimawh ta chu Lal Isua Krista chibai buka Pathian ṭih hi ni tawp mai ni. Chu lo chu finna dang Bible hian a zirtir chuang lo. University a doctorate degree la in master degree emaw bachelor degree emaw pawh la mah ila, America ram sikul tha tha ah pawh kal mah ila, he Pathian ṭihna hi kan nei si lo chuan Bible in finna a tih hi kan la nei lo tihna a ni. Chuvangin he khawvelah hian in leh lo te neiin car man to tak tak te nei mai ila, a dollar te hum ṭin ṭen mai ila, chu Pathian ṭihna a awm loh chuan Bible in finna a tia hi kan la nei chuang lova, kan him lo tihna a ni chu. Chu finna nei tur chuan enge kan tih ngai ta ang? Pathian ṭih a ni mai kan ti ta tiraw? Mahse chu Pathiana chu ṭih turin enge kan ti ang kan ṭha laite khan? Aman vawinia hian min sawm a, chu finna kan nei theihna tur chuan Lalpan min ko mek a ni. Sawi tak ang khan heng philosophy khawvelin a offer a pek atang hian he finna hi Lalpa ṭihna hi zir chhuah ve theih a ni ngai lo va. Kan zir chhuah dan tur Bible ina min hrilh a chu nitin Lal Isua Krista ke bula zir a, Lal Isua Krista nena len dun hi a ni. Thalaite khan fe khawvel ina finna a offer ve thei lo. Van Pathian engkim siamtu, siruk leh chho hrei vung te kova lei chunga tui tui zawng zawng pawh lei chunga luan tir thintu kan Pathiana hian offer a pek chu finna chu kan duh zawk dawn lo mi? Chu finna chu ni khawvel mihringin kan mamawh chu income kan nei tha maw nei tha lo ve maw he khawvelah hian a tua te pawh ni la chu finna chu kan mamawh vek si a. Chumi nei tur chuan enge pawimawh ta ber nitin Lal Isua nena len dun hi ni. Chu chu ni mi mawl ber pawh a finna tura chu. Lalpa ṭih mi reng reng chu he khawvelah hian zirna sang tak pawh nei lo mah se mifing a chhiar a ni a, mi ropui a chhiar an ni tawh ṭhin. Chu Lalpa ṭihna nei lo chu PhD degree pawh nei se, he khawvela degree ṭha ṭha nei mah se an bula awm a hriawm mai a, an bulah khan mi an awm rei thei lo. Chapona in an thinlungah hmun a luh a, chu finna Lalpa ṭihna chuan a kaihruai tawh lo vangin leh nitin Lalpa nen len dun a nih tawh lo vang khan an bula awm a hriam awm mai a. Kohhranah buaina a lo thleng a, Kohhranah neuh neuh a lo tam phah ṭhin a ni. Chu Lalpa ṭihna finna kan neih loh chuan Kohhran tengte pawh hi innghirnghawna, Kohhrana duh tawk lohna, duh tui lohna chi hrang hrang mai a kha a lo thleng ta thin a ni. Chuvang chuan chu finna nei tur chuan amah Lal Isua Krista finna neitu chu kan pan a ngai a ni. Zaninah hian amah Lal Isua Krista chuan min sawm mek a. He finna hi kan nei theihna tur chuan Ngeiin ka hnenah lo kal rawh u tiin kan thalai zawng zawng te leh nu leh pa zaninah hian min sawm a ni. A tawp kan hnaih dawn mai ang a, Jakob-a bungli chang 13 ah khan tiang hian kan hmu a, Ngaithla teh u nang ni, ngaithla teh u nang ni, vawiinah, Vawiinah nge naktukah nge ni ang, khawi khuaah emaw kan kal anga chutah chuan kum khat kan va sumdawng anga kan hlep teuh mai ang titute u. Hei lehlin thar a nih vangin kan han chhiar buai deuh va, naktukah in nunna chu eng angin nge a awm dawn tih pawh in hre si lo. Chhum rei lo te lo lang a ral leh ta mai ang lek hi a ni si a. Vawiinah hian Lal Isua Krista nena leng dun lo hian kan duh lam hawi hawiin sum leh pai kan lak luh theihna turin nitin rangkachak khur kan lai ve. Lal Isua Krista nen nitin leng dun si lo hian kan hnathawhna ringawt mai tengte hi kan lo ngaihtuah thin em? In nunna chu enge ni? Chhum rei lo te lo lang a, a ral leh mai ang hi ni ti. Thalai teng te khan in nu leh pa aia rei dam tura in ngai ringawt suh u. Thlanmualah va kal mah rawh u, thalai kum 20 tling lo thi an tam lutuk. Tuisik no khat lem sual avang ringawt pawh thi thei kan ni. Kan zan mui khum atanga tla sual a thi thei mai kan ni. Inchhui bah palh lek avanga thi thei mai kan ni. Chuvang chuan nitin Lal Isua Krista nen a len dun a, he kan dam chhung tawi teh Lal Isua Krista nen a len dun a, aman min offer finna min pek a hi kan zir a hlu ber a ni. He khawvelah hian nung reng turin kan inngai nge mawni chu aw tih mai tur hian hun kan hmang thin a, chu chu ni kan chak lohna thin a chu. Nitin he fin thuril Lal Isua Krista philosophy hi zir turin aman min duh a. Chu chu enge a pawimawhna kan tih chuan kan nun zawng zawng chhungkua Kohhran kaihruaitu a nih vang a ni. Chumi ni tur chuan unau duh tak zan inah hian Lal Isua Krista University a zir turin Lal Isua Kristan nitin amah nen leng dun turin a sawm tawp mai che a ni. Chu chu ni ka thalaipui zan inah hian hei thalai engzat nge lo kal ka hre lo. Nakinah video lo entute pawhin la awm mai thei thalai zingah Lal Isua Krista nena leng dun turin Lal Isua Kristan a University ah zir turin a sawm che a ni. Chu chu ni zan ina ropui ber a chu. Kan hriat atana pawimawh em em mai chu nu leh pa thalai kan zavai mai hian kan nunna chungah hian thu kan nei lo lutuk a ni. Chu chu ni hla siamtuin a lo sawi, Hei mihring in hmangaihna te engte hi kan induh em em a, kan inthlahlel a, mahse rin loh takin inchhungah ṭahna lusunna a lo thleng thut mai ta ṭhin a ni. Thalai in nia vang khan Dam rei tura in ngai ringawt suh. Kan nunna chungah hian thu kan nei lo. Nu leh pa kan zavaiin zan khat mit chhin tawk vek thei kan ni. Chuvang chuan kan eizawnna kalsan thei kan ni lo. Sawi tak ang khan hna kan thawh ngai, mahse Isua nena leng dun chungin tawngtai mawlh mawlh chung hian hna a thawh thei ni tih hi zanin ah hian kan hriat a ngai. Chu chu a pawimawh lutuk a ni. Mahnia thalai inkhawmpui a lo kal te chuan hei in hria, hei hi dam chhung nun a ni tawp. Kan piang a, kan vak a, high school kan graduate a, hna kan thawk a, tarkun khup bui a dam teng te pawh tiang khian tiang nen an kal a, a tawp chu thlan tho tho a ni. Zanin ah hian he thil hi insawi thaihna lam atan ka sawi lo, kan nun tawi zia, he khawvela kan nun tawi zia hi zanin ah hian kan hriat a pawimawh. Chuvang chuan a hlu ber chu Lal Isua Krista nena len dun hi ni tawp mai a ni. He Lal Isua Krista nena len dun hi a pawimawh lutuk a, engvang nge kan tih chuan aman chu finna chu min zirtir a duh vang a ni. Chu finna chu engmaw? Lalpa ṭih a ni. Isua nen nitina kan len dun lo chuan Lalpa ṭihna a awm thei lo. Nupa te engte pawh, chhungkua pawh, chhungkua kan kaihhruai danah pawh niang, Kohhran kaihhruai danah, Kohhran rorelna zawng zawng chu chuan a nghawk vek mai a ni. Lalpa ṭihtute Kohhran reng reng chu a nung mai a. Kohhran rorelna thlengin a nghawng a, chhungkaw inkaihhruaina nitin kan hnathawhnaah mi kan va dil danah te, kan hnathawh hmana hmunah kan rinawm a, inkhawm te pawh kan kal hma mai ni lo mi? Chutiang zel chu ni. Midangte nen kan inkara inlaichinna pawh tha takin kan siam zel a, chu chu ni Lalpa ṭih hlutna chu. Chu Lalpa ṭih chu finna tiin a rawn sawi a, chu finna chu lawm Lal Isua nitin zir tura min duh a chu. He finna hi kan nei lo avangin alawm Kohhran hi a chak loh fo ṭhin. Chu chu ni unau duh tak, tunah hian kum 50 tling tawh te pawh kan awm mai thei, kum 30, kum 18, hei hi kan dam chhung hun chu ni. He khawvelah hian hei hi kan awm dan tun kan hring nun zin kawng, kan life journey a ni. Chuvang chuan unau duh tak, hetiang hian Sam ziaktu chuan a lo sawi a, Kan dam chhung kum te chu kum 70 a ni a, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e, a lo ti tawp mai a ni. Thuhriltu bunga chang 10 atanga 11 ah chuan, Tangka ngainatu chuan tawk tih a nei lo, hausak chak chuan hlep chin tawk a nei hek lo, hei pawh hi ho tak a ni, a ti tawp mai. Lehlin hmasa khan hei pawh hi engmah lo mai a ni a ti. Mi an hausak leh a a tlantu an punga an hausak zia mita hmuh mai lo chu atan enge hlawkna awm a ti ni. Dam chhung nunah hian in leh lo tha nei te pawh kan duh ni a lawmawm e. Ringtu kan nih chuan he khawvela malsawmna teng te pawh hi Pathianin min tiam a ni lawmi. Chuvang chuan a ni sawma pakhat Ka hnenah a rawn la khawm u. Van tukverh te hawngin mal ka sawm dawn cho nge sawm dawn lo cho tiin Pathianin fiah a cho a ni tiraw? Chuvang chuan sawma pakhat bikah phei chuan lo fiah mah ula Bible in a phal tlat alawm. Pathian hian he khawvela kan thawhrim rah te engte malsawmna min pek a duh lutuk a ni. Mahse a hlauh ber erawh chu. He Lalpa ṭihna tel si lo hian kan hausa ang tih te hi a duh lo va. Lalpa ṭihna tel si lo hian in leh lo te kan din anga nupa kan awm anga, chhungkua kan kaihruai anga, chu Lal Isua Krista ṭihna ama ṭanga chhuak finna tel si lo hian Kohhranah rawng te kan bawl ang tih hi hlauh vang alawm le. Zaninah hian chu finna chu kan mamawh. Chu finna Lalpa ṭihna tel lo chuan engemaw chen a pen ve thei tho. Rawngbawlna kawngah pawh Lalpa ṭihna tel miah lovin a pen ve thei tho. Thlatin hlawh laiin, chu keimahni zel maw, rawngbawltute pawh thlatin hlawh laiin, member te love gift zawng zawng pawh dawngin Lalpa ṭihna tel miah lovin rawng pawh bawl ve thei tho. Mahse chu chuan rei a daih dawn lo. Hna in thawhna hmunah in customer te nena in in deal na chungchang te pawh ni mai thei. Helaiah hna in thawk a, tin warehouse ah in thawhna ah hmun hrang hranga hna in thawhna ah pawh ni mai thei. Chutah chuan Lalpa ṭihna nen finna nen rawng bawnah in ngaih phawt chuan in hlawhtling zel ang. Lalpan he khawvela malsawmna te hi Min tiam alawm. Chhim lama in kal ni pawhin chhim lama malsawmna, hmar lama in kal ni pawhin hmar lama malsawmna, khawchhak khawthlang pawh ni se, chumi hmuna Pathianin malsawmna a dah te pawh chu tawng baw ve zel turin Lalpan a mite hi min duhsak dawn lo mi? Chu chu ni Jeremia ziakah hian engtinge tih kha? An chhia ni lovin in tan in hmah malsawmna ka dah ti alawm. Chu malsawmna sum leh pai neih te engte chu keimahni Kristian te pawhin a kan chanvo ve tur tho a ni. Hausak hi Bible-in pawi a ti reng reng lo. Van tukverh te hawngin Pathianin malsawm pawh min tiam alawm. A dik a ni lo mi? Chuvangin a pawisa ngah ringawt kha sual pawh ni chuang lo. Pathian a lawm zawk dawn, rawngbawlna atan te kha a hlawk zawk dawn. Tin, sum leh pai awm loh chuan chhungkua hi a buai, nupa pawh hlim theih loh a ni lo mi? In rent te pek tur in nei lo chuan in buai mai dawn an lo mi? Chutiang chu ni. Tin, in thar te pawhin han lei duang a, down payment tur te eng te pawh in neih that lo chuan chhungkua kha a buai zel. Fate school kal tirna tur in han ngaihtuang a, sum leh pai awm that lo chuan buaina tho tho. Damlo nikhua tan pawh sum a pawimawh. Van Pathian khian mal min sawm hi a chak lutuk a ni. Mahse a hlauh ber zawka chu he finna Jopa bung 28 a sawi hi. Chu finna tel si lo chuan rangka chawk khur thuk tak taka mahni nuna thapin zing leh zanah hna thawkin kan awm ang tih hlauh vang alawm a le. University tha te kan kal anga chu finna Lal Isua Krista atanga chhuak tel lo chuan he khawvelin a finna a offer degree te engte kan la ringawt ang tih a hlauh vang alawm a le. Chu finna chu kan mamawhna chhan chu chu ni. Zaninah hian a pawimawh lutuk. Thalai te pawh kan zavaiin high school zirlai te kan awm ang, middle school zirlai te pawh elementary a kan zavai mai hian Van Pathian hian he khawvel finna pawh zir chhuak turin min duh. Mahse chu finna chu Lal Isua Krista atanga chhuak finna tel lo chuan a famkim lo a ni. Chuvang tak chuan a ni unau duh tak zaninah hian tangka te engte pawh hi Lal Isua Krista atanga finna chhuak tel lo chuan awmzia a nei lo va, thuhriltuin a lo sawi chiang lutuk, tangka ngaina chuan tawk tih a nei lo a ti tawp. Hausak chak chuan hlep chin tawk a nei hek lo a ti. Chuvang chuan ani zaninah hian he kan dam chhung hun tawi te ah hian Lal Isua Krista nen leng dun ila, amah atangin thalai ten finna zir thar lei ila chu chu a him ber. An nu puma ta an lo chhuak angin saruak bawkin khawvel an chhuahsan a, an thawhrim rah engmah an chhawm thei dawn si lo tiin he khawvel nun awmzia hi a lo sawi fiah a ni. He khawvelah hian kar tha ber ber te leh he khawvel ram ropui berah hian awm mai ila. Nausen a lo piang a, mahse mihring chan chu khi tho tho khi ni. Kan thih hnuah phei chuan mihring tih pawh kan ni tawh lo, ruang tih kan ni. Kan thih ve leh hian kan hming pawh hian kan inko tawh mang lo. A ni lo ami? Mihring kan chang tawh lo kan ti ni lo ami? Chiah hian Mithi ruang kan ni nghal ringawt. Kan hlutna hi a bo vek. He khawvel hian degree sawm, PhD double a ni emaw triple pawh ni se a tam theih ang ber pawh la ila kan thih chuan kan zo der awmzia awm chuang lo. Hei hi ni Bible hian min kawhhmuh duh chu. He khawvelah hian saruakin kan lo piang a, saruak bawkin kan kir leh a ni. He kan zin kawng tawi te ah hian Lal Isua Krista nen thalai te khan leng dun turin Thutlukna in siam dawn lo mi? Amah ngei chuan Kalvari tlang kraws atangin hetah hian kan tawp a phal lo va. Kalvari tlang kraws ah nang leh kei he khawvela thlana kan tawp lohna turin Lalpan min ko va. He thlan piah ah hian Jerusalem thar min la kawhhmuh bawk a ni. Chuvang chuan unau duh tak fing taka leng dun turin Lalpan a ko che a ni vawinia hian thalaipui duh tak. Zanin ahin thalai te zinga harsatna nei te in awm em? Tin nakinah he video lo en tur te zingah pawh hian rui thei thil a buai te in awm em? Zu leh heng weed kan tih te, marijuana kan tih te leh chi hrang hrang avanga buai te in awm em? Zanin ahin Lalpan he khawvelah hian hming chhe tak leh rui chunga he khawvel inhman tawp hi a duh lo a ni tih inhriat zaninah hian ka puang duh a ni. Thalai pui duh tak te u zaninah hian zu in la ngei thei lo pawh ni mai thei. He sermon lo en tute zawng zawng pawh ka chah duh cheu chu hei hi ni. Lal Isua Kristan amah nen leng dun turin a sawm cheu a. Zaninah hian Lal Isua Kristan amah atanga finna chhuak, amah ṭihna tur chu Amah ngei in pek che a duh a, nangmah i duh avanga i va ṭi thei ngawt pawh ni lovin amah ngeiin chu Lalpa ṭi dana chu zirtir dawn che a ni. Chumi chu Lal Isua Krista nen nitina i len dun phawt chuan, ṭawngṭaina nen i len dun phawt chuan a zirtir ang che. Pathian ṭi te engte hi zan khat thil thua ṭi thut thei pawh ni chuang lo. Lal Isua Krista nen nitin a len dun aṭangin he Bible in a Pathian aṭanga chhuak finna hi nei thut thei pawh ni lo. He Pathian ṭihna hi nei thut thei ni lo. Nitin a Pathian nena len dunna aṭang chauh a nei thei ni. Chuvangin ṭhalai pui duh tak, zaninah hian Lal Isua Kristan Kalvari tlang Kraws ah a tlan tawh che vangin nang leh kei chhandam kan nih theihna turin a nun he khawvelah hian a lan a. Chu chu ni kum 2007ah huana hna ka thawh lai leh he khawvela sum ringawt mai ka buaipui laiin chiang lutukin ka bengah hian a lo thleng a. Lal Isua Krista ngaihsak ngai lo a khan kha mi darkarah khan a vawi khatna atan sakhuana ka ngaihtuah ve tan a. Chumi Lal Isua Krista ka hmuh ve chin atang chuan ka inchhir tawh ngai lo a ni.